khele tu na hi nei thu thar Mizoram pum hop deng chuak thei tur thu thar awma Mizoram State Boxing Association le Sherchip District Boxing Association SDBA tengkara buena oma chu run update kan tum dona enge an buena nita ang mo an buena chu boxo case chungchanga Misbah ROC ring official chairman chu ina anaw te khunglam phaya kha mana news aron om to kha kami na boxo chungchanga no pang khoi khem kumtling lo khoi khem chungchanga intimate yang kami ya buena kal zela khan Sherchip District Boxing Association no pang telam hi tun nisom ni pathuma tanga ni ruk chunga lunglei sai extension center mo MSSC Golden Jubilee 44th Mizoram State Boxing Championship 2025 nei tura khanin tel lan lo phal lo ni Misbah te khan Sherchip players te chu buena ve deu ni in gan thria chu ang poni sen complain le tar kan chiar chuak phot don ni le Sherchip District Boxing Association ni somni pathum September ni sang ni somni panga Monday anti ade thian ti sual deu ni ka thria heavy ka thil don hi voin hi ni somni pathum jok na Tuesday ni tura kan ngaya ang poni se de tai chun ti sual ve deu ni ka thria kan chiar popanga je kang hian through the President, Secretary Mizoram Boxing Association, subject complaint. Thopui du tak amasa in Sherchip District Boxing Association SEDBA mingin chibai kan bu ka che September somni pathum atanga ni ruksang ni somni panga chunga lunglei sai extension center MSSC heji Mizoram State Sport Council tirane Golden Jubilee 44th Mizoram State Boxing Championship 2025 nei tura mi pat mai chiat na lamrong kaya boxer te alo khoi thina wanga boxo khaisa zel tang mek Misbah ROC chairman ti lal thang lian a thlawang Misbah in ho awangin kan district IO khel tur mai che boxer pathum boxo khais file tu te khel ve in phal lo ti kan lo hria boxer te thlawang ho lova a khoi ching pen tum tu thlawang Misbah in a ho zok hi mak kan ti hle heng boxer pathum te hi vo in ni somni pathum September 25 Monday ati hi vo in ani chuan 25 September Monday ati khera hi Tuesday ti tur nei kati to kha tlaidar li ralma ngein an khelle na tura mala turin kan ron nge na che kan ngen na hi a hlo tling lo ani chuan kan boxer te le Sherchip patanga RNJ official duty RNJ ti ring and just ani ring and just kati jo ring official le just ma duty tura kalte song hi naktuk ni somni pali September sang ni somni panga Tuesday ati hi Wednesday tur nei kan ron hroi ho vek don ti kan ron hria tira che erin tlak kap kluang ralte Secretary Sherchip District Boxing Association Sherchip Mizoram tina phone number da copy true hian ka chiar chok lo vek me ka chiar chok vek lo me hi Minister Sport Youth and Services ti kan chiar la Joy Singa President Boxing Federation of India for information and hei ka chiar chok vek lo me ang ti ang copy true anon ta ne ti chuanin hei tlaidar li thleng ti kha an thu a in rem thei talo ni in kan hria ti chuan naktuk dar soma Sherchip District zongsong players te hi an ho don ring an official te po mo ring official te le just te po an ho vek dona ti chuanin ti kan tiang hei he thu hi Aizawl Child Welfare Committee an thu khom hal mek ni kan hria kan he video kan bo sei la hian he tu hi State Sport Council po hriat tir tum halani ti kha hreta ila naktuk lama thu chiang jok te po alaron om turangai la hi pon chhuat chi ning MT in kan zota anmani hei Sherchip lam boxing hroi tu te po men pon chhuat chi chuti khati an ti awanga puang chuak kani ti kha han hretai la thome ti chuanin hatiang te nu ene hei
hetianga thu te kan lo hmu ta ka chuan kan lo don ta ka chuan misbah hianin anti om ang lo ve deuh ni na langa hetiang ang ano panga tuar tu te jok thlawang ho lowa ROC ni na sang mo ring official chairman an ni na anga ti kan tiang thlawang an ho jok hi lo ni chuan poi khop mai katia chuwang chuan eng po ni se anin rem le thei tura te po ngai taila amero tun thleng chuan an rem thei lo ni mela naktuk lama ser chip lamplayer song song tele an official te chu da soma an hodon ani ti kha anita misbah le serchip district boxing association borok al pep khop mai tu na tak hian mo hi tharlam vet hle ni ti kha thila min du sakin hai boxing lam throi tu ten min ron rol ruk ven yak chu kan ron puang ani kanin be lom to a ni po naktuk laman an hodon ani ti te po kan hriat to kha naktuk an meeting hal don ti thu te po kan dong ni serchip lam hruai tu te hi ti kha se taila ole ti chuanin thil pakhat kan ron riak le dua min lo tha thiam la then khat chuan in lo ning mai thea ni ning tan po in zom viu mai chu ti ro chuan kan biala by election omdona borok kan ron update lo thei lo heng te point ang ni pon min lo tha thiam hram turin kan ngen chu hei na nimin mai khan tia kan tiang pulal ming thanga BJP official candidate puan ani hela Mizoram bika chuta thusoi PM chu san chungchanga nuk ul thau maya athusoi hi ngai thak in lo tum don tiang mai cher chanela tanga kala kani sound hi fielo khop maya chu ngai thak alo hre omani pon min lo hre thiam don e lo viona han soi a tun kat in ka sia ti lo chu lo viona han soi a tun kat in ka sia ti lo chu BJP ka thopui den media ate TV na una ate a chizogan sa ka kun soi una eng tin in chan veng ti kha apui muin ka sia ka dut ma ni soi thiam zut ti ka thil ti ngai ani ve la ba chu ba chen ka soi thiam lo ki ko ka lau veo ma ya han soi kan ni tu kan poi pa ni na tu ani ya ti chuan kan dinga kan ti le lo ya ZNP General Headquarters sa Secretary na te min pe ve Intla om kan ni longin na che le the ga yang chuan mun nge mo chen kan mo nu wa ama khan ato aided high school yang jeti to in ka om ve tura chuan ka chen te chuan noi don mo to me se a hek to lam lirin ki chu la omani ti chuan kuna kal zela khadiya party omring kan sum ko pun kan tim tamang lo bang chuang lovin kan re ve sekta central scheme pakhat RMSA anti hi lo suaka chuta chuan BF ni te lo maya kumma experience ni te alo mai boka khai tere engeng mo ka untela yang rektalo kumma la experience lo ni te bangin head master rondil ve te chen ti so ma min so kania pues puya head master turin rondil ro khai tin office da matangin ran ti ve kan thok ri thane ge tin chu na ko som de ta ni Sumina kasum rural chuan Asian Rural Institute Japan kun na tu de choi tan chungchang zir tu bin ama kalodil ka tling tamai boxia amanga thak le maya pathian ma som na ko kan dong siang lo ni ka ti maya ti chuan ni ni amo kan tia tu di laya kan sarkar khoi tu kan MLA le kan chen thau de ko ka bia ti chuan kalau kedua boxia, sorkan juga ani lawa kan fokus project mulai ani maya, engkau ni se, ini macam nata ni indona nama tu
kania kan party president fulan do ne na pu hi Japan ram kuna to pu de sorda na chung sang training turin cover ram sang training mi som ni pasari chawan thang katil ve lo maya tin san kum te ni a ti ve le tong tong chu min ti nge chu training a chuan kum khat lai training turan ya yang kal ve mai sen min ti nge nge ngai dan ka tia ani khop mai an din hun ni ala ka to lo bong nge ka kho pa chu ni la an training khop mai de ka tia ni kan pa ti tan po kan pa lam hun ta ni la tang kai do na a do ni min dia tu di lai chung school lam chu ka zom ko thawa na ro chu rei lo te ban le tum thau in lo kan ni de bangin tu tiang chuan an ron thawa ni ko ti chuan ka kal ta a deli a visa ko e ka online o chu mai ni ron phone na office lam atangin application te ka thelu fit khowa training bil na ka ta chuan trong buông về đâu chỉ nín cái gì à sao mà speed cần up đâu lắc ngắt lẽ mà em nó sớm à video xây to nó đua speed cần upload hiện lẽ mình speed cần upload nghe igal liền ni a in chu ai ko lo khen sei lo bang ni queen ammo chu na ma ku ni di in di SPD office thing in phone ta ko ni se tia ka tong ta ya ka tia ni kan ki fana ke lo kui ve ma yang chu ka tia deli ka sen lo ni sa ra ka de sam lai sarkar le ni so ni no de ka ma ya ki chuan kan ki fana pa de pa ka ni the le u kan la ya ni de chen de kan ni ya chu mi kan soi lo na sang chu bon ko kan ilai jang hian dam ko bial MLA kalu ni ve ti dan ku no ai ko to Indi milen le ro pui cha na lo ni lo ba high school ka lai jang to hian san nu fual riu ma ya hian nei kan ya thinking ni yang ti ma hian a ri reng ma ya chung chu ka tum le ni ya chung le ba e ma chuan tu kan ni si lo ba skill tao kan ni lo tuan ti to mai ta kan ya ka chen pa si lo mi in min ko wa training chu ban di le ting de ta lo ma ya ka ka do ni chung kan ni lo de ma ya ke hi ki ta ti ka pa chang ya ani no lo tu ngai la kan sei zel ma yang Delhi International Airport ta changin Narita Airport Tokyo heng lai fel chu ti lo phot mai tiang a sau na fia box si lo motor ri na ri chui maya fia lo deuh chin lo en pe en na lo hreom takin mo nang ni tan po ti sai sa ve de lo thi wa mi ring ten lo kung thret to boka khulai kan chian le ko pui tam takin na ma ka lo ti pui te khan school ka lo ko ring lai khan ni mai chol mai la kan no pui yang che vela dia la hian de pui ki ba na te lu mai la nomination te kan thu do na idin nge po di sei le na change ti in kan ko tu ka san le bani ma ka tu na ka se la ale eng po ni se soi hi fia lo lu tu ka na wang hian police sa wang hian na voi ni chan ve to ti shila gospel center school ziti tu high school ani na na ban san to kan traffic to me phulpui high school headmaster ani na ban san to bok ani ti chuanin ngai thla khi hreom khop maya pum hian karon ti thei don lova du chuanin mei cher chanela khan in lova en thei thonga lo la en lo te kan chuan mo chu ti lo chu ngai thla ka hreom kan riak su long ti pok hlau khop mai thui vak lo kan play lenga ngai thla ka hreom view chun kan ti top mai don ya ama hi interview turin kan be meka arem chang chuan ama hi pa ngai FFL fai jok pon hun min te thei tura ngai tai la thome ta chu ti huna chuan JPM leader pudo ma hian niron beta ninga hey le chen kan ba vai chang to kan hun in het so ve do ning ka ria en po ni se bia candidate se ta har le ma ya
nang chu ka ngam tla kini ya da pa dia la dia yang mai tu rin kan bo mi top mai chen tu di lo chu har sana zol zelani min dia asa on ka dire ma ya ni ko ni se party kan ko bi ka lo ro ni ka dia ti chuan Kulaya kan unit pangat le ko chen nomor unit dangte ati te ko komin hei kan leaderin yang turin min nge na chief minister be nge se ko be sein asiam ni chuan din mun fataka iding dora training chuak ni ya ole nang ta pong ai thak ro mang kai pong kangai thlai thei lo na engpon se pul hing thanga chuan a soi bera chuan cm in heta sai lo lo ken la mei tur te na ti a chumi nuak ken a sai lo lo pui turin board chairman ate po anda thei tur thu a soi ni chu ta chuan in sai lo kha an kiana rong bol mi te kan ni a ti in a kiana ni mela chu ta chuan in hun lo kala chu ti khati kam block president helai dam ps block president a ming po soi ranga puwana te khang hun lai puwana roi lai ta a chungte den lo lengin katla tling lo ni chuan pui thalo ni ang board chairman po ni thei lawang ti in thu min lo ti le a tia ak thu kan khai khom lo ko ni chu min hu fe a chuanin bial fang turin he ta atop thlenga kal turin pulal du oma tenen mo tu na kan siam ni lai tenen sai lo tenen non chuk thla ni le mela chu ta chuanin ke chuanin e tu kan nu bula te po e tu tui hnai te siam kan nei ang lo chhop ve tu te pon ka ti a minon tlo ka rin awangin chu ta chuan minon tlo ta si lawa chu min huwa chuan ma ni mi mal za om na apel deuin ka hriat yang zoka tiang ang ve khan sen chu tiang ani ta ka wang chuan a chuwa chho san dan khan hukul teu na soi ti la ka khai khom kim lo deuh mai theya ole a hreu mai mangai thlakin ang nei tam po en a hreu ka ringa khati kha pulon hing thanga thu se ka khai khom thei dan ni mero se anin hun thamin pe thei ni chuan fia fel fai zokin zpm chua san dan te congress chua san dan te le helai dam pa bil ta na matlir te enge bjp lu chan khatiang song song kha kan la hun kan la nei dun thei tur angai ta zok kila a thlome a fi fel fai jok he video kan huta ni le rem chang da kan siam jok don ni ale khati jong kha ni se tu na misba le Serchip District Boxing Association te an boy map mapan president han roi ho map dona nak tu da som hian ti chuanin in rol tur po an tam ani mel kha Child Welfare Committee te mo ti chuanin State Sport Council te po an rol mela hei hi an thu le la te nak tu lama Serchip District Boxing Association roi tu te po an meeting dona chungan thu chuak te thu thar lam jok te kan hri thei ni chuan kan update tura te po ngai te la thome tu tan chuan thil tu te in zawai in bye bye le phot ule